Tuitla mang ang au rawl a hriatin lawng mi chu a thu hle hle thei dawn em ni? Doctor chuan nuam sa taka thuin damlo chu a thih tir mai thei dawn em ni? Kang thelhtu chuan chawl veng vengin tanpui lovin mihring kang lai a thlir thei dawn em ni? I chhehvel khawvel chu an chhe dawng a nih laiin Zion-ah muangin i thu thei dawn em ni? Leonard Ravenhill. Kawng hruaitu atan hmangaihna, engmah-in a tihchhiat theih loh rinna, lungngaihna in a khawih thluk zawh loh beiseina, mei alh anga chak inpekna te hi min pe rawh. Lei tlang ang mai min nih tir lo la, Pathian mei alh chhawm nungtu min nih tir ang che. Amy Wilson Carmichael. Chung ho zingah chuan nunna thu hlanin khawvelah hian ti engtu angin in lang thin. Philippi bung hnih chang 15 16. Khawvel eng in ni e, Mathaia bunga chang 14. Engati nge anmahni in an harh mai loh? America hi a tlu thei lo, a tluk daih tawh avangin hetiang chiah hi Britain pawh a ni, sal tanna ah an lut thei lo. A chhan chu mipuite hi anmahni siam chawpah, anmahni duhthlanna ngeiin mahni inngaihhlutna bawiah an tang mek a ni. Hetah hian sang tam tak, nun dan tha hre lo, tihdamna thlahlel si lo te an awm mek a ni. Hetah hian an nunna thi thei lo thapa hlimthla mai ngaihven zawk an awm. Chung mite chuan thu tak chu an hnawl a ni mai lo va, an nuih san a, an deu sawh mek a ni. Kan la hriat ngai loh tuifawn, thuthlung bawhchhiatna, Pathian bumna, nun tihchhiatna sual chuan mihring nun pumpui mai chu a tuam mek a. Tuma la tih ngai loh angin mite chuan man tlawm takin an nun chu ramhuai hnenah an hralh tak hi. I hming lama nangmah chelh tura mahni intiharh tumah reng reng an awm lo. Eng hremhmun thil nge ni bual atu hi? Tunge dawi hla chham hnan? Tunge an thluak su? Engati nge thawk chhuak a anmahnia an harh ve mai loh? Ramhuai pa kaihhruaina in khawvel hian tisa thila inchiuna thar a nei a. Hun hnuhnunga lo thleng chhinchhiahna pakhat chu mahni lawmna mai hmangaih zawktute hi an ni. Pakhat aia tam sawina a nih hi chhinchhiah ila. Tichuan khawnge hremhmun in tur tui hnai chu khawvel zu thlawrna hmunah mawle. Zu thlawrna hmunah chuan sorkar tanpuina in mi tam tak hna siamsak an ni alawm tiin hnial khan dawrawm tak te an sawi thin. Zu thlawrna hmun hi silai kenga mihring suattute pianna hmun a ni a, kawngpuia rui chunga lirthei khalhtute lo chhuahna hmun a ni bawk. Court hian zu vanga a rah lo chhuak chu a buaipui mek a, Harhna hian he thihna thing hi a zung chawpin ti hlum teh se. Tisa chakna pipu a an uai ve hun nghakin sang tam takin sual bul tan turin an intlar a. Sual tem chin chu a nawm em avangin sual a inchiah mipat hmeichhiatna in a bawihte chuan thil tha an ngaihtuah lo. He hun rei lo te chhunga nunna chu theologian ten chatuan an sawi ai chuan an thlang zawk a ni. Rei lo te chauh han thlir ve teh. Zu in insiak aia at thlak leh zahpui awm hi a la awm thei angem? Lawman latu chu midang zawng chhuata an tluk a, vawk ang maia an nguk a, ni khaw hre lova an awm hnua la ding thei kha a ni. Hei hi Bailem Valley-a lunghriam hrei an hman hun laia an infiamna a ni lova, Tunlai mithiam, tisa a lungawi, thlarau a tihnut, sualna a hnutchhiah te inawm tleina a ni. Tisa chakna a tihchhiat, pawisa khelhna pawikhawi, zu ruihna a zuih ral, hetiang mi, puitling taksa a naupang chhe rilru awm te hian Lord Byron-a ṭah hla an ṭahpui ve ang. Mei alh ka neihna thinah khan mei vap ka nei ta. Ka taksa a nunna awm chu a thi ta. Ka duh ngawih ngawih thin te kha ka thlir mai mai tawh a, ka thinlung hi ka lu ang maiin a tuak zo ta. Kohhran hian thil tha leh tangkai tih tur a nei a nih chuan heng mi chhun lama ram vak, zan lama khawlai vak thin te hi an nawmsip bawlna ata chhan chhuak teh se. Kan zalenna hmunah chuan Pathian kan ngaihsak dawn si lova, Chuvangin Pathian hian keini ho hi a kawng te, a hun te, a fapa te min hriat chhuah tir theih nan Communism awpna hnuaiah min tan tir a ngai dawn em niang? Taksa phuara thlarau zalena thih chu thlarau phuara taksa zalena thih ai chuan a tha zawk si a. Mi fel tak tak, science in a hip em em, mahse Kristian sakhua in a dip si te hmuh chang hian mak kan ti thin. Heng ho hian rinna an rauh san a, film leh football hmangin an inhnang fak a, kum sangkhat pawh ni khat ang tih ang mai khan science chuan mitkhap kar lekah tawlai lir atangin thir sakawr min hmuh tir thei a, thlawhna atangin rocket thlengin min hmuh tir thei. Science chu a rintlak a ni tih kan pawm hnu leh tui alh thei zawnga mel hnih zet lei an vir a, a awm loh pawha tuipui an vir leh mai te khan mi a hip viau lai hian science hian that lohna leh tlin lohna a nei tih hi chhut tel ve ila. Lobotomization te ngei pawh hi. Lobotomization hi a rawng em em a, hmelma pa rilru atanga chhuak science hmanga thlah pun inzaina a ni. Roreltu nunrawng tak tak ten he thluak zai danglamna hi hmanrua an lo hmang tawh a, Hitler-a'n a mihringpui makta duaih chuang chungah a lo hmang tawh a, Stalin-a pawh khan mihring makta duaih sawm chuang chu he inzaina hmang hian zombie-ah a chhuah an tih kha. Hemi ti tur hian tuibur hmuam da chhung chiah hun a ngai leh nghal. A hnuah chuan damchhuah leh ngaihna awm tawh lovin an aa hlen thin a ni. Damlo chu inzaina dawhkanah an muttir a, nghet takin an phuar bet a, a bek lehlam lehlamah thir an vuah a, a thluakah chuan kawlphetha nat takin an kal tlang tir a, nasa taka a luak vak hnuah nikhaw hre loin an awm thin. Doctor chuan a hmanrua leucotomes tul thir hriam tak ang mai chu lahin damlo mit vun hnuaiah chuan a vit a, tuboin a mit ruh karah chuan a thluak hmalam chu a han hawlh thleng a, Thluak dang zawng zawng atang chuan a chhu chat ta thin a ni. Enge an siam chhuah zombie mawle, khawvel nuam zawk duh vangin. Science hmangin zombie 15 chu minute 90 chhungin an siam hman a nih chu. Liberty League News ami George Konitz a sawi danin Tunah hian US ah hian mi nuaih khat zet chu lobotomy an tihsak tawh a ni. Mi vengva zawk inti ten an mihringpui hetiang taka an suasam hnu hian an science pathian nu chu a lawm viau chuang lo em ni tih hi zawh a hun. Heng damlo te hi hre reng chungin Bertrand Russell-a Principle of Logic a zih avanga philosophy khawvela lukhum khum mektu thuziak hi lo ngaihtuah zui ve teh. Mihringte chuan chhandam an nih theih nan thil pakhat chiah an mamawh tawh. Hlimna duhin an thinlung hawng sela, hlauhna chu hmanlai hun thimah nawr liam mai tawh rawh se. A lu chawi sangin hei hi sawi sela, misual riangvai ka ni lo, kawng thui leh harsa tak zawh chhuak tawh, khuarelin harsatna a thlen theih te sutkian dan hre tawh, zalen leh hlim taka nun dan hria, thlamuang taka nunga chumi avanga ka mihringpuite nena nun ho dan thiam tawh ka ni, tiin. He muanna zawl nei suak hi a thiamna zawng zawng hmanga inbumna buaipuitu a ni tih hi awih tir che i har ang em? He mi Bertrand Russell-a bawk hi thu tisa a lo chang pawm harsa titu kha a ni a. Mahse a thute hi Hungary-a an tihhlum tak chhungte tan khan beiseihna chanchin tha a nih inring em? Tun hi thinlung mai a khat, hmui thu a khat leh mit mittui a khat kan mamawh hun lai a ni. Tuna kan inngaih ai hian a let sawmin thlarau mi ila, kan kawtthler chu Pathian ni apiangin ringtu thahnem tak zaiawn pana kal duah duah hlirin an khat ang. Saip puan sina an lu chunga vut phulin Kohhran hi ngainat hlawh lo, dawihzep, hmasawn lo a nih avanga chhiatna lo awm te an thing thlah ang. Juda ten Jerusalem banga an mittui sen zat hi kan tawngtai pindanah hian seng ve ila chu tunah hian harhna tlo leh tha kan chang ngei ang. Zirtirte tih dan kha zui leh ila, thil tih theihna nei turin Lalpa nghak ila, zirtirte tih theih ang kha kan ti ve thei ang. Tunlai hunah chuan he thu hi min zawt nawn sek mai. Mitin an hlim em? Pathian thil tum chu kan hlimna a ni lova, kan thianghlimna a ni. Kalvari tlang hi ṭhingṭhi a kan lawn chhuah a ngai a nih hi. Kraws mak tak chu mualphona leh ngaihsanna nena thlir turin Kohhran hi a inlam let phawt a ngai. Chumi hnuah khawvel a nghing ang. Kohhran hi a ṭah phawt a ngai. Chumi hnuah kan maicham hi inchhir ten mittui nen an rawn pan ang. A ropui vang lai tak khan William James-a, Harvard University-a medicine professor chu natna mak tak maiin a tlak buak a, a rilru a hah hle mai a, zan a mu thei lo va, depression a nei a, amah intidam turin inenkawl dan a hre si lo. Europe-ah a tlan thla a, Berlin-ah chuan chhanna a nei ang em? Eng kawngka mah a inhawng lo. Vienna ve thung hi hetah pawh chuti tho. Paris hian damna a lo kawl mial lo maw? Mahse damdawi a awm chuang lo. A manganna a zual zel a, London a pan a, mahse a au aw chhawntu chu ama aw thangkhawk bak a awm lo. Scotland-ah hetiang lama mithiam bik an neih kha maw? Mahse chutah pawh chuan Gilead thinghnai damdawi a awm chuang lo. America-a a lo let leh hnu chuan mahni intihhlum duhna a nei ta hial a, A tawpah chuan ṭawngṭai dam thei pan turin an rawn ta a. Ṭawngṭai dam thei chu William James-a, Philosopher ropui leh psychologist lar tak tan chuan rin ngaihna a awm lo. A ngaihtuahna ril tak avang leh a zirna te avang chuan helam kawng zawh hi a tan chuan duh ngaihna a awm lo. Mahse, mamawhna in a nang thlu a, James-a chuan a pan ve ta. Pathian mi, thiamna bik nei lo, mi tlawm tak mai chuan a kut chu William James-a lu chungah chuan a nghat a, a hnuah James-a chuan heti hian a sawi, Ka taksa hi thil tih theihna mak tak hian a fan chhuak a, muanna hian a rawn zui a, ka dam tih ka inhria a ni. Kan khawvel chhe tawh taka natna te tidam tur hian Kraws mak tak ai chuan science leh politics hi kan ngaihtuahna luhlul tak finna a inhung hian a duh zawk thin a. Mahse, mihringte tidam leh tur chuan William James-a anga kan inngaihtlawm a, Isua Kraws-ah leh chuta tanga chhuak nunna tuiah chuan kan kir leh a ngai a ni. Engmah kan mamawh lo, Laodikei Kohhran. An khawlohna chu heng hi a ni, chapona te, eipuar lutuk te, nuam tawlna mai mai te, Ezekiela bung 60 chang 49. Lalpa thlarau chu hnawh chepin a awm em ni? Heng hi a thil tih a ni em? Mika bung hnih chang sarih. Pathian kaihhruai ni lo, mihring enkawl kohhran chu hlawhchham tura duan lawk a ni. Thlarau a chhun khah loh zirna in atanga chhuak rawngbawlna chuan thil ropui a ti thei lo. Samuel Chadwick. Sermon tawi te sim rawh u tih sawitu chuan hmelma a insiam a. A hun laia mite nun dan a sawisel mek te chuan lainatna nei miah lovin an diriam chhunzawm zel ang. Chutiang mi chuan hlawh tur pakhat chiah a nei. A lu laksak tur a nih chu. Vanrama lu nghah i duh nghal tawh a nih loh chuan simna thu chu la sawi ve lo zawk mai rawh. Joseph Parker. Khawvel tlaran tan Kohhran tlaran. Tunlaia Kohhran kal dan zawng zawng han thlir hian Pathian hian heng Laodikei thil zawng zawng hi a ka atanga chhak chhuak turin engtia rei nge min la nghah thei ang le tih a ngaihtuah loh theih a ni lo. A chhan chu thuhriltute hian ngaihdan inṭawm an nei a nih chuan tunlai Kohhran hi Laodikei nen kan inang reng a ni tih thu hi a ni ang. Chhiatna namen lovin min hmuah mek laiin ringtute chu nawmna umin kan hman hlel a, Zahngaihna a khat Pathian chuan kan sualte ngaidamin kan atna te ngaithiam pawh ni sela, kan thinlung lum si lo vawt si lo hi chu a mithmuhah thil tenawm a ni. Kan lum loh chuan vawt ila, kan alh loh chuan khal ila, kan kang ral a nih loh chuan boral tur kan ni. Lumna nei lo leh hmangaihna nei lo Pathianin a hua. Krista chu tunah hian a thiante inah hliam a tuar a ni. Pathian lehkhabu thianghlim hi amah beitute aiin amah neitute hian an suasam nasa zawk tawh a nih hi. Pathian thu kan duh duh lai duhdah takin kan hmang a, ṭan lam neiin kan hrilhfiah a, a hausakna chhuihsian rual loh chu hmang chhuak turin taimakna kan nei si lo. Pu Thuhriltua chuan thiam tak leh ngaihnawm takin thlarauva thahnem ngaihnain Bible thawk khum a nih zia chu theihtawp a humhim tumin thu a sawi a. Mahse he pa tho hian a hnu lawkah he Pathian thawk khum thu tho hi a hmanlai tawh a, helai chang hi chu kan tunlai hun atan a ni tawh lo tiin Pathian thil mak tih te chu a pawm thei tawh lo. Tichuan, ringthar rinna nung tha lai chu thuhriltu rinhlelhna chuan a tihlum thin a ni. Kohhran hian amah chauh pawhin Israel ho mi thianghlima chu an ti vui thin. Tunah phei chuan tihdan a thiam tawh hle. Thihna chi hrang hrang awm se chu, thihna a zawnga thi chiang ber chu Thlarau Thianghlim hriak thihna tel lova Thlarau Thianghlim chungchang thu sawi hi a ni ang. Kan tawngtaiin Thlarau Thianghlim duhawm tak chu a khawngaihna nen a lo thlen theih nan kan dil thin a, a thil pek kan dil tel ngai lo. Thlarau Thianghlim chu kan hnuk hniam a, ramri kan khamsak thin. Fundamentalist intite zingah pawh a ni tho. Joel-a bung hnih hi a lo thlen kan mamawh a nih hi. Mi zawng zawng chungah i thlarau leih rawh tia kan au mek laiin kan fanu te chu thu hrilh tir lo la, kan tlangval te chu inlarna hmuh tir suh tiin kan belh leh hram thin. Aw ka Pathian, kan rin lohna zual zel leh i thu kan zirna dik lo leh kan thlarau pachhiatna avang hian i thlarau thianghlim chu kan ti ngui tawh a, kan ti ngui zel a, I zah ngaihna in i ang chhung ata min paih chhuak rawh. Keimahni kal tlanga eng emaw tal tih theih i nei a nih loh chuan khawngaihin Lalpa, keimahni tel lovin ti mai rawh. Min kal pel la, nangmah la hre ngai lo te hi hmang zawk mai rawh. Chhandam la, ti thianghlim la, i rawngbawlna ropui tak hlen turin Thlarau Thianghlimin thuam ang che. Chhawrthlapui ianga mawi leh turni ianga chianga puanzar khai pheisen rual ang maiin Kohhran damlo ti nung tur leh boralna khawvel ti nghing turin tir chhuak ang che. Hei hi ngaihtuah rawh. Pathian chuan he khawvel tan hian hei aia nasa pek tur a nei tawh lo. Misualte tan a fapa mal neih chhun a pe a, mi zawng zawng tan Bible a pe a, khawvel thiam loh chantir turin leh Kohhran thuam chak turin Thlarau Thianghlim a pe bawk. Mahse, hming ziah hnan a nih loh chuan thupek inziahna chuan eng hlutna nge a neih? Inkhawmnaah chuan nunna lal a tel loh chuan eng tangkaina nge a nei ang? Pathian thutak chu dik takin kan then fel tur a ni. Helai thu, Ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi tih hi misual, amah la ring lo te, chhandamtuin a nghah thu sawina a ni lo. Hetah hian ama Laodikei kohhran ngeiah A neitu Lalpa in luh a tum lai min hmuh tir a ni. Ngaihtuah ve mah teh. Hetiang chiah hian kan inkhawmna tam zawkah he thu, mi pahnih emaw, pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a tih aia kan chhiar rim zawk hi a awm ang em? Mahse kan zingah a awm lo. Kawngkhar bulah a ding. A hming kan fak a, a hmel kan hliah leh si. Kan bula lehkhabu kan chher chhuan ur te leh kan Bible phek sira thu tawi kan ziah te hian danglam ve ngai lo Pathian thuin kan thinlung a thlak danglam tur chu a lo dal thin a nih hi. Misual tawrawt tak te chunga kan Lalpa a dawh thei em em mai hi mak ka ti ta vak lo. Damlo mitdel leh bengngawng chungah chuan keini pawh kan dawh thei ngawt dawn lo vem ni. Hetiang chiah hi ringlote pawh an ni. Amaherawh chu Kohhran thatchhia, tha thum, mahni hmasial em em mai chunga Lalpa dawh theih zia erawh hi chu mak ka ti a ni. Khawvel tlaran zinga Kohhran tlaran hi Pathian tana buaipui awm ber chu a ni. Aw, keini ringtu tlabal, tladah, tlawmna tlachham takte hi saruakin kan awm a, mahse kan inhre si lo. Kan hausa a, Tun ang em em a bungrua ngah lai hi kan la nei ngai lo. Mahse kan rethei si, tun ang em em a harhna kan tlak cham hi a la awm ngai lo. Engmah kan mamawh lo va, mahse zirtirte din kohhranin an neih ang neih ve engmah kan nei lo. Thlarau a saruak ni chunga kan inkawm hlimna hmunah hian kan zingah a awm thei ang a maw? Aw, mei kan va mamawh tak em! Khawiah nge misualte hneha maicham hnaih tir thin Thlarau Thianghlim thil tih theihna kha? Tunah chuan kan biakinah pawh ṭhingṭhitna hmun zau ai chuan ṭhutna dup nuam kan ngai pawimawh tawh zawk a nih hi. Kan Pathian chu kan ral hmang mei a ni. Pathian leh mei alh hi a ṭhen hran theih loh. Misual tan mei dil, ringtu tan rorelna mei. Kohhran hian Thlarau Thianghlim mei a hloh avangin tam tak mei dilah an liam mek a ni. Zawlnei Mosia chu mei alh hmanga koh a ni a, Eliza khan mei a ko thlah a, Elisa chuan mei alh a siam a, Mika khan mei lo thleng tur a hrilh lawk a, Baptistu Johana au hla pawh, Ani chuan thlarau leh meiin a baptis ang che u, tih a nih kha. Isua'n, Khawvelah mei thlak thla tura lo kal ka ni, a ti bawk. Tui baptisma chan loh kan hlauh tluk zet hian mei baptisma chan loh hi hlau ve ila chu Kohhran alh chhuak bakah Pentecost dang kan nei leh ang. Kan mihring hlui chuan tui baptisma chu a biruk san thei mahna. Mahse, mei baptisma chuan a kang ral ang. Lalpa chuan mei mit thei lovin a si chu a hal ral dawn si a. Mei hmanga tih thianghlim an nih hma kha chuan a thawh lehna ropui zia hmutu zirtirte ngei pawh kha Kraws thu hril thei an la ni lo a nih kha. Tunlai mite hian pindan chung nung paltlang si lovin tu thuneihna in nge mahni khuaah leh ram pawnah rawng an bawl ve le? Hrilh lawkna thu hrilhfiah thei thuhriltu kan tlachham lo. Zawlnei thuhriltu erawh kan ngah lo em a ni. Tunah chuan hrilh lawk vak tur pawh hi a awm tawh lo. Bible kan nei a, chutah chuan Pathian rilru kan hre thei si a. Mahse hrilh dawttu kan mamawh. Mihringin Thlarau Thianghlim an thunun thei lo. Mahse, Thlarau Thianghlim erawh chuan mihring a thunun thei. Chungte chu zawlnei te an ni. Beisei lawk an ni ngai lo va, inhmelhriat tir an ni ngai lo. An lo lang hlawl mai thin. Tirh an ni a, thunun an ni a, tih nuam an ni. Baptistu Johana khan thil mak tih a nei lo. Chumi awmzia chu tumah mak danglam taka han tihdam hluai a nei lo. Mahse, Thlarau a thi tawh hnam kha a kai tho a ni. Thuhriltu thenkhatin zam miah lova harhna ropui tak an chan thu leh maicham rawn pantu sang tam tak an neih thu an puan hnua hlim so bulh bulh leh mumal lo taka awm nuaih nuaih ang erawh kan nei ve lo an tih chang hian mak ka ti thin. Mumal lohna tel lovin lir a nghing thei em ni? Buai nuai nuai lovin thlipui a thawk thei em ni? Wesley-a rawngbawlna nung tak khan buaina a chawk tho lo vem ni? England-a kohhran zawng zawng ten Pathian mitirh a hming Johann Wesley-a chu lo hnar mah se, chung mite chuan Thlarau Thianghlim harhna tui fawn chu an dang thei lo. He Pathian mihriat Wesley-a hian Beram no hnenah mite ka hruai hlawhchham avangin Oxford University chu ka chhuahsan a ni, a ti. Thluak tha el tiang a nei a, thahnem ngaihna thuk tak a nei a, thusawi thiam em em a ni chung khan. Tichuan, May ni 24, 1738 a lo thleng a, John Wesley-a chu Aldersgate Street-a tawngtai inkhawmah chuan thlarauva a piang thar ta a, a hnu lawkah thlarauva chhun khah a ni ta a ni. Kum 13 chhung khan he rawngbawltu May-a baptisma chang hian Lalram pathum a sawi nghing a, Savonarola pawhin Italy khawlai li ami Florence chu a sawi nghing a, tichuan he puithiam beng tla lo hi a hun lai miten an ṭih a, sakhaw mi inti ten an nuihzat ṭhin a nih kha. Unau duh tak, rilru huaisen tak nena hmun sang leh hniamah pawh sual dova Setana thil tih theihna ata ram la a, Pathian hnena hlan a, thlaruk chauh he khawvela rawngbâwl chu Baptistu Johana tih ang khan Kohhrana chawimawina hrang hrang dawna theological degree nei ṭun chunga hremhmun leh a chhunga chengte nuihzat bur nih leh si ai chuan a duhawm zawk. Zu zuarte dem chiam chiam a, politician eiru te sel chiam rik ngawt hian mei a ko thla lova, hetiang ti chung hian pangngai takin rawng a bawl ve reng theih. Zawlneite erawh chu sakhaw suak an ngaihtheih loh avanga martar an ni ṭhin. Keini pawhin inbumna sakhua puithiam ten an hmanrua neih ang ang hmanga hremhmun lama mite an hruai mek lai kan hmu a nih chuan kan hal ral ngam ve tur a ni ang. Tichuan, kum zabi sawmhnihna a siam thar lehna kawngah mite hruaiin martar mei alah min la hal ve mial mai thei asin. Mittui nen he chanchin thar hi lo thlir ve teh. Protestant zeng mek te chuan Roman Catholic puithiam ten Protestant rawngbawltu te an fak thu an hria. I hriatna zawng zawng han sawm khawm la, heng mite tho hian Luthera kha chawi mawiin Savonarola kha an lawmin i ring em? Aw Lalpa, kan nihna tak hai lang ngam zawlnei thuchah rawn tir rawh. Martar rual, thuhriltu, rorelna lo awm tur leh chatuan hrem hmun avanga lungngaia rum thin rawn tir rawh. Thuhriltute chuan pulpit an mawi thin a, zawlneite erawh chuan tan in an mawi thin. Lalpa chuan zawlnei rawn tir teh se, mi tawrhhlelh awm, ring taka tap thin, tumah zuah lo, hnamte chunga chungpikna thlentu, thunun awlsam lo, ngaihnawm taka thu sawi ngai lo, mi thlir liam mai thei tura rilru nem lo, Mi rilru nem leh tawngkam thlum tak, hriak thihna uihum zah lek thlen tir thin hi kan hne tawh. Inserh hranna aia inhriatsiakna ngai pawimawh, tawngtaina aia nihna thlahlel an ni. Kal chhuah aiin kalphung an ngai hlu a, kohhran thianghlimna aiin kohhran hlimna an ngaisang zawk. Aw, thuthlung thar kohhran nena inkhaikhin chuan zirtirte hnung kan va zui zo ta lo em? Thurin him tak ringawt hi chuan ringtute a awi mu mek a nih hi. Lehkha thu mai chu a tawk zo si lova, chhem alh a ngai a ni. Lehkha thu leh thlarauvin a nih kha nunna pe thei ni. Tawngkam thiam taka nal zeta thusawi hi vaivut bar ang maiin a tui lo thei a ni. Rom rawka Communism kawng tizim tur chuan Meia Baptist Kohhran kan mamawh. Hnim alh khan Mosia a ko va, Kohhran alh pawhin khawvel a hip ang, tichuan mei alh kara Pathian nung aw chu an hre thei ang. Pathian tan kan ral ka duh. Pathian thil siamah chuan tawngtaina hi a hlu ber a ni. Aw, tawngtai mi nih ka va duh tak em! Henry Martin. Hmangaihna chu mei a chhem alh a ni a, a lumna chu a nunna a ni. Mei chu Kristian dik takte tan nunna thaw a ni. Mei a chhawm nun that a nih chuan eng pawh a hmachhawn thei. Mahse, a alh che che a nih chuan a chheh velah hmun hnawng leh vawt awm sela, a ral thuai ang. Tawngtaina chu a alh tur a ni. EM Bounds. Aw, nunna hmangaihtu tak awm sela. Aw, khawngaiha lainattu. Aw hmangaihna avanga nunna hlantu, aw mei ala kang raltu, aw tawngtaina thil ti thei, thahnem ngaihna a thuam, boral mekte tana luang chhuaktu, hnehtu zara tawngtaina chak tak chu aw Pentecost lo thleng leh rawh. Amy Wilson Carmichael. Thuhriltute hnena thu hril tur zawlnei mamawh a ni. Baptistu Johana thlarau mina kha tunlai thlarau mi tehfung hmanga tehchhuah tum ai chuan he lei atanga ni khi hlam engzat nge tih tehchhuah tum ila a awlsam zawk ta ve ang. Jordan-ah khan mak ti takin mipuiten Chu nausen chu engtin tak la awm ang maw an tih khan Lalpa ngaiin milian a la ni ang tih chhanna an dawng a nih kha. Tunlai hunah hian milian tih chu kan hmang ve thla zen a, tangkaina hi lansarhna nen kan hriat pawlh thin vang a ni. Khang hun lai kha chuan Pathianin puithiam leh thuhriltu a mamawh ber lo va, mihring a mamawh a nih kha. Hman ang tho khan tunah pawh mihring chu thahnem tak an awm, mahse an te hlawm em a ni. Pathian chuan hna lian thawk turin milian a mamawh. Baptistu Johana khan puithiam hna thawk turin thiamna bik a nei lovang, mahse puithiam ni turin theihna a nei a ni. Thawk leh khata a rawn lan hlawl hma khan kum zali chhung chu thimna in ro a rel tawh a, kum zali chhung kha Lalpan heti hian a ti tih ngaihthlak tur a awm lova, Kum zali chhung kha thlarau lam thil khan kiam lam a pan reng a ni. Inthawina ran thisen tam tak a luang ral a, puithiam hna thawktute chu an thau kung kung a, Pathian hnam thlan Israel erawh chuan inthawina, inhlanna, inserhranna a hloh ta a nih kha. Mahse puithiam rualin kum zali chhung pawha an tih theih loh kha mi pakhat Pathian tirh Baptistu Johana, Pathian thuam, Pathian chhun khah, Pathian tih alh khan thlaruk chhungin a ti thei a nih kha. EM Bounds-a'n thuhriltu chher nan Pathianin kum 20 a mamawh a ni a tih kha ka ṭawmpui khawp mai. Baptistu Johana chu Pathian ngawihna University a zir chhuak a ni a, Pathian chuan a miliante chu chutah chuan a hruai ṭhin. Paula thung kha chu mi chapo, dan zawm lama Farisai, finna leh thiamna chhuang thin a nih kha. Krista nen Damaska-ah an intawng a, Arabia-a amah a inbun ruah vek a, Pathian chu ka hnenah a inpuang a ni a tih theih nan khan kum thum a mamawh a nih kha. Kum tam tak an inbun ruah tawhna hmun chu Pathian chuan kar lovah a chhungkhat thei a ni. Hallelujah! Isua chuan kal la a tih bakah nghak lawk rawh a ti bawk thin. Mi tu pawh chhang leh tui chauh ringin, Bible bak lehkhabu dang tel lovin, Thlarau Thianghlim bak tlawhtu nei lovin inkhung hrang sela, chu mi chu a tlak chhiat loh vek pawhin a hman tlak tawh ngei ang. Chumi hnuah chuan Paula angin hremhmun pawhin an hre ve tawh ang. Baptistu Johana chu mipui hmaa a inlan hma zawng khan Pathian ngawihna sikul thla leh rah a kal a, he hnam sawngnawi tisa chakna suala muhil mek sawi harh tur chuan thla leh rahrin Meia Baptist tawh Pathian mitirh a hmel pawh rorelna ni ang mai aia hman tlak zawk an awm dawn em ni? A mitah chuan Pathian eng a awm a, a aw chu Pathian thuneihna aw a ni a, a thinlung pawh Pathian thinlung ang mai a ni. Kan zawt teh ang che, Johana aia milian zawk an awm thei ang em? Mithi te a kaih thawh loh avangin thil mak tih a nei lo a ni thei e, mahse a aia nasa zawk a ti thei, hnam thi a kai tho. He zawl nei savun kawrfual ha hun rei lo te chauh rawngbâwl ve hi a kang ral hneh em a, miten a thusawi alh tha tak mai an ngaihthlak hnu chuan inchhira simin zan pawh mu thei lovin thinlung kehin an awm thin. Mahse Baptistu Johana chu a thurin te kha a mak a, inthawina, inhmuhkhawm, serhtan tih te kha a tel ve lo. A inhnawh puarna pawh a mak a, zu leh sa a tel ve lo. A inthuamna a mak a, Farisai thuam a inbel ve lo. Mahse Johana kha chu milian a ni. Mupui chu amahin a thlawk thin a, sakei baknei chuan amahin sa a pel thin. Milian pawh a tlafal thin. Amahin Pathian a bel. Chutiang taka maltlatna chu Pathian awmpuina tel lo chuan tuar zawh rual a ni lo va, nuam tih chi a ni lo. Johana kha chuan milian nih a tlin ngawt asin. A milenna kawng thum kan hmu. Pathian tana a rinawmnaah kum tam tak a inkhung hrang a, thla rei lo te chhung thu a hril. Thlarau Thianghlima a intuk luhnaah tirh a nih angin a chhuak a, hrilh a nih angin a hmuak thin. Fapa a tarlannaah Isua kha a la hmuh hma hauhin Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw a ti a nih kha. Johana chu aw a ni a, thuhriltu tam tak hi chu thangkhawk an ni. An thusawi i ngaihthlak ngun viau chuan eng lehkhabu nge an chhiar hnuhnun ber i hre thei ang a, lehkhabu a mi an sawi mang lo thung ang. Mipui thleng pha tur chuan aw kan mamawh. Pathian tirh zawl nei. Thuhriltute hnena thu hril tur, mihring hriat tur chuan ṭhiah hnu mihring nih a ngai. Ka unau, hmanrua kan nei a, hman tlak kan ni si lo. Thil tih kan nei a, hriak thih kan ni si lo. Phurna kan nei a, harhna kan nei si lo a nih hi. Hun chhinchhiah tlak bik reng reng hi mei ala inṭan a ni ṭhin. Mi zawng zawng hi thuhriltu emaw, nawh chi zuar emaw pawh ni se, an tawpna tur chu mei a ni. Ṭhenkhat tan rorelna mei, ṭhenkhat tan hremhmun mei a ni ang. Wesley-a hla pawh thinlung chau chu mei ata chhan chhuak la, Isua thisenin silfai rawh tih a nih kha. Ka unau, hna pakhat chiah kan nei, nunna chhan chhuah, mahse an boral mek, ngaihven ve teh, mak ta duai, mak ta duaih tam tak, mak ta duaih sang khat chuang an ni ang, Krista mamawhtute hi chatuan nunna nei lovin an boral mek. Aw a va zahthlak em, a va rapthlak em, a va lungchhiatthlak em, Krista chuan tumah boral turin a duh lo. Thuhriltu, vawiin hian mak ta duai biin hrem hmun maia kan ral mek an awm asin, Thlarau Thianghlim mai kan hloh avangin. Tunlai thuhriltute hi tunlai ringlote chunga mawhphurtu an ni. Kan biakin atanga chil chhak phak lekah hian mihring la tlawh pawh loh, hmangaih an nih loh avanga tlawh pawh loh thahnem tak an awm. Tuipui ral lama kan rawngbawlna zozai te avang hian Pathian hnenah lawmthu kan sawi. Mahse, kan thenawm maia thahnem tak boral mek te aia kan hriat loh ram hla a mite kan vei em em mai hi a mak ngawt asin. Kan rawngbawlna darh zau tak avang hian a za telin nun thar nei an pung a ni thei. A tawmbawm thlak sela, a sang telin hremhmun lamah an liam nghal awm si a. Tunlai sualna ang hi a la awm ngai lo tih hi thu belh chian dawl lo a ni. Isua'n Nova dam lai ang khan mihring fapa lo kal lehna chu a ni ang a ti a. Genesis bungruk changa ah khan Nova hun lai khawvel rapthlak tak chu kan hmuh kha. Lalpa chuan leia mihring sual nasat zia chu a hmu a, englai pawhin thil sual hlir an ngaihtuah a ni. Khatiang kha a ni, sualna hlang Sualna pawlh dal loh, sual hlir hlak, sual chawl lo kha. Khatiang kha tunah pawh a nih dan a ni. Tunlai sualna chu cheimawia cheibawl a ni tawh a, radio bengah an chhung lut a, TV mitah an pho lang a, chanchin bukawmah an tar chhuak thin. Inkhawm thin te pawh sermon sawi nawia zirtirna zawm si lovin an lut lam leh chhuak lam an danglam lo. Hmathlir leh hmalakna an neih phah lo. Aw Pathian, he chhuan boral mek te tan hian Baptistu Johana sing khat kan va mamawh em? Kan politician te leh kan mithiam ten kan hnam sualna thup mawi an tumna zawng zawng hi hai lang turin. Mosia khan thingbuka mei alh awm chu a hai lo ang khan kan hnam pawh hian mihringa mei alh awm chu a hai bik lovang. Pulpit-ah mei alh a nasat poh leh hremhmunah mei alh a chuai ang. Baptistu Johana kha mi thar, thu thar nei a ni. Tualthah thubuai neiin roreltu aw, thiam loh chang i ni tih a hriat rual rual a, a dang sawp sawp ang mai hian mipuite chuan Johana au aw, sim rawh u tih an hriat rual khan an rilru a fan a, an ngaihtuahna a thunun a, lungngaia inchhirin baptisma an chang thin a nih kha. Pentecost hnu khan Petera, Thlarau Thianghlim baptisma chang hlimin thu a han sawi zet kha chuan mipuite chuan, Unaute u, enge kan tih tak ang? an ti ruai mai a nih kha. Sualin a tihbuai mek hnenah heti hian thu kan sawi vel mai mai dawn em niang? Hetah hian i hming ziak la, inkhawm taima la, sawma pakhat i pe dawn nia, tiin. Teuh lo, a teuh hian a hnai lo. Thlarau Thianghlim hriak thih a nih hnuin Johana chu sim rawh u tiin a au chhuak a nih kha. An sim ngei bawk a. Simna hi mittui tlem a zawng senna a ni mai lo. Inchhirna emaw, insiamtharna emaw pawh a ni lo. Simna chu Pathian kan hriat dan, sual leh hremhmun kan hmuh dan thlak danglam vekna a ni. Khawvel thil thleng thei zinga chak ber te chu mei leh thli an ni. An pahnih hian Pentecost-ah khan kan hmu. Tichuan, mei leh thli ang maiin pindan chung nunga awm te kha chu dan rual loh, thunun theih loh, hriat lawk theih loh an ni ta a. An mei alh chuan missionary mei a kangkai a, inrikrapna mei a ti mit a, martar mei a chhem alh a, harhna mei a kangkai ta a ni. Kum zahnih kal ta a, Charles Wesley-a khan heti hian hla a lo phuah tawh a. Aw keimahah hian mei thianghlim chu tunah hian lo eng sela, ka duhna te hi kang ralin tlang hi chet tir teh sela aw. Doctor Hatsa ṭah hlah pawh, Pathian thaw min thawk khum rawh, ka puma i ta ka nih hma zawng, keimaha khawvel thil awm apiang i tan eng tura a kan ral nan. Thlarau Thianghlim mei alh chuan a kang chhe bawk a, a kang fai bawk, a ti thar a, a hip a, a ti chak thin a ni. Kristian thenkhat chuan chhandama an awm tanna ni an sawi thei lo. Mahse Thlarau Thianghlim baptisma changa mei alh dawngtu chuan a chan hun a hre lo thei lo. Chutiang taka Thlarauva khat chuan Pathian tan ram a ti nghing thin. Wesley-a anga Thlarauva piang, Thlarauva khat, Thlarau nena nunga che thin ang te kha. Motor chu tih nun a nih loh chuan a che sawn thei lo. Chutiang chiah chuan mi tam tak chu tinungtu mei an neih loh avangin tih chet an la ni lo va, anmahni pawhin an che ngai lo. Unau duh tak, zirtirtute hi midangte aia khirh zawka rorel sak an la ni dawn. Pathian rorelna hmaa thiam loh chang an nih laiin an lam hawiin miten Zirtirtu, Thlarau Thianghlim mei alh kha lo nei ila chu tunah hian hremhmun mei alh ah ka kal awm si lova an la ti mai ang em? Wesley a sawi angin, Ringtute hian simna an mamawh a ni tih hi ka ring a ni. Pathian thutiam chu i tan a awm. Tunah khan ṭhingṭhiin i rawngbawlna hmunah emaw, i ṭhutna dup nuam takah khan emaw, i lehkha zir pindanah emaw, i beidawn lek lekna hmunah khan heti hian lo ṭawngṭai ṭhin rawh. Ka thinlung chau ti chaka ti huaisen turin mei rawn tir rawh. Khawvel boral mek ti nung turin mei rawn tir rawh. Aw i maicham a bawk khawpin ka nunna ka neih zawng nen nitinin ka tawngtai ka thil hlan i pawm turin mei rawn tir rawh. Thuhriltu vote tak kan neih avangin khawvel vote takah hian kohhran vote tak kan nei. Chuvangin Lalpa mei rawn tir rawh. Martar lukhum ka thisen a bual lo chu lukhum dang khum tur ka duh lo. Savonarola Cardinal lukhum a hnawl tuma a sawi. Thuhril nung tak chu tawngkam thiamnaah te, thuchheh mawiah te, a ngaihnawmnaah te a innghat lo va, thlarau leh a thil tih theihna a lantirnaah a innghat a ni. Arthur Wallis. Thil pathum hmuh chak deuh deuh ka nei, chungte chu, Isua hring chan lai, Rom Lalram a ropuina zawng nen, Paula thusawi lai, Augustine. Thutak ka ziah leh ka sawi te kha a dik a ni tih ka thisenin lawm takin ka nem nghet ang. John Huss, hal hlum a nih dawnin. Missionary ni tura pawimawh hmasa ber chu thlarau bo te hmangaih a ni lova, Krista hmangaih hi a ni. Vance Havner. Pathian tana Lalram dintu. Saula khan Damaska-ah khan thuhriltu tawng ringawt sela, a nih loh pawhin sermon ngaithla ringawt sela, a chanchin kan hre zui kher awm lo ve. Mahse, Krista a hmu. Sermon leh thuhriltu chu an namnul theih mai thei, kan tih fo thin angin, Mahse Krista erawh namnul theih a ni lo. Khatah tak khan Saula nun zirna chuan nunna neitu chu a tawng ta a nih kha. A thinlung meisa anga midang hliam thin khan mei a baptist thin a Lalpa a tawng ta. Kha vang khan Saula chu a danglam ta a, hnam pumpuiin a zar an zo ta a ni. Remi tih chuan khatiang kha tunah hian ti leh ta che, Lalpa. Amah a inhmuh dan anga rilru pau khauh, dan zawm tha, Farisai sawisel bo ni mah se, Paula chuan Pathian mithmuha misual ber a nih thu a sawi thei ta a nih kha. A mak lo ve. Nausen piang tir chunga Heroda rilru ang kha Kohhran piang tir chunga Saula rilru a ni thin. Lungngaihna hmuna lungngaih leh zualna thlentu. Pathian hre tawh mi reng reng chu Pathian thu sawi ringawt thin aiin a nep thei lo. Pathian hriatna chu man nei a ni a, a man erawh chuan a phu hle a ni. Paula thil tawn pawh kha enchhinna a ni lo va, inhriattirna a ni. Khata Thlarau Thianghlim nena an intawnna kha insiam thatna ni mah se, insawi thaihna tham a ni. Mitvai rum rum khawpin chung lam atanga a Lalpa eng lo lang chu a hmu a, khat atang khan Paula chu khawvel mawina thlir turin mitdel a ni ta. Nangmah chawimawi lo chuan kei mi chawimawi lovang tiin FWH Meyer-a khan a lo sawi tawh kha. Krista nena an intawnna khan thawk leh khatah Saula rilru ngaihtuahna chapo tak chu a hriat a, a khawvel ropuina a titlawm ta a nih kha. Tichuan, sawi zawi tawh a nih hnu chuan Pathian nen inhmachhawn turin a aia tlawm zawkin Arabia thlalerah hun a hmang a nih kha. A hun hman dan erawh a sawi chhuak lo. Tichuan, he Krista Lalram dintu hian finna thuk tak leh nihna sang tak a nei chung khan a Lalpa chu a nunthlak danglamtu atan a hmang a ni mai lo va, a nunna chawpin a inchhung lut a ni. Amahah ka thi a ni. He thutak hi chu keini pawhin kan sawi liam ve fo mai. Paula chuan chhuang takin, Keimahah a en u eng a ni a ti bawk a nih kha. He thutak hi nghet takin chelh rawh. Keini hian puang chhuak ve ta ila, min hrechiangtute hian min nuihzat mai lovang maw? He chhandamtu chhiahhlawh chhehchhawl hi chu a inngaihhlutna kang ral vek tawh, vaivut atanga rawn tho chhuak a ni a. Thuthlung thar Samsona, History khartung sawi hawnga Asia suahsualna tawp tak tlen fai tura Kalvari silfaina lui sah hawngtu a ni, chawimawiin awm rawh se. Pathian nen inremna a neih hnu chuan Paula chuan Pathian tel lohna thil zawng zawng nen indona a puang ta. Athens mifing rualte chu chanchin tha rimawi chuan a awi tlei a, a hlasak chu thawh lehna tawtawrawtin a han chhunzawm thut mai a, Athens mite chu thutak hmangin a tuk dawlh a, a tu dai thei a nih kha. Mahse, Asia daidanna bang pawhin a tihzam theih lohna chhan hi eng ber nge ni? Engatinge nitin a thih thin? Hrehawmna hmuna a lawm theih bikna kha enge ni ang? Phur rit phurh zawh rual loh tur a phurh theihna chhan kha sawifiah ngaihna a awm mial em? A chhanna chu rinthu a sawisak a ngai lova, ama nun ngeiin ziakin a vawng a ni. Chhinchhiah tlak tak mai, amah ngeiin a sawi chu ka nung a ni. Keimah erawh ka ni tawh lo. Krista chu keimahah a nung zawk a ni. Ngaihtuah chiang mah teh. Nula thianghlimin a hrin thu a sawi lo va, mithi zing ata a thawh leh thu a sawi hek lo. Chung thu chu a pawm ngei a. Mahse, Krista keimahah a nung a ni tih a ni a puan chhuah kha. Sualna khur thuk tak, keimah tih ni lo, sual keimah a awm atang khan thlarau hruaina tlang sang tak atangin Krista chu keimahah a nung zawk a ni a ti thei ta a nih kha. Inthlak danglamna hlu tak a va ni em? Paula nun kha entawn tlak a ni bawk. Kal dan tur hrilhtu a ni mai lo va, kalpuitu a ni. Ama thu ngei hi lo ngaithla rawh. Keimah a inthil hmuh te pawh kha khang kha ti thin ang che u. Lehkha thawn nung chu amah ngei kha a lo ni. Paula nun kha ennawn tlak a ni bawk. Paula'n a chak lohna a sawi zawng zawng te kha chu ka nihna a ni ve lo ti duh tur khawpa mi a an awm ang em? Mahni tan an zawng si thin tih kha keini tan hian a dik zual bik a ni lawm ni. A nun kha ennawn fo tlak a nihna chhan chu lehkha thawn thahnem tak a ziak a, kohhran a din teuh bawk a. Mahse, Korinth thawn hnih bung 11 hi han chhiar nawn leh teh. Martar te aia tuar nasa bik nih a tum em ni? Nge mi thianghlim zinga chhiar tel ve a phut zawk? A teuh lo mai. Nihna, nawmna leh nihlawhna te kha chu Krista a neih theih nan hnawm hne tiin a hnawl a nih kha. A tawrhna pawh a ennawn tlak, midang duhthu a thleng thin kha. Mahse, a tawngtai nun pawh a ennawn tlak, ama duhthu ngei a thleng ve thung kha. Tawngtainaah mi a chak zawh poh leh tuar tlak a ni zual zel ang. Tawngtaina chuan ruh leh rawl a ti chak a, thling leh thianghlimna a siam a, kulh bing leh kang mei a neih tir thin. Paula chuan a chipuite aia an chhe dawng hial nih a duhna hriatpuitu atan thlarau thianghlim a sawm. Madame Guyon-i pawh hetiang bawk hian a tawngtai tawh. Brainerd-a leh John Knox-a te pawh hetiang mi bawk hi an ni. Engtikah nge, ka unau, khawi hmunah nge hetiang tawngtaina thu hi hriat tur a la awm tih min hrilh thei em? Tawngtaina bei tham tak hnuah chhanna lian tham tak kan beisei thei lovang. Tawngtaina kalhmang chu lo neih ang hi a ni. Tlem te ching la, tlem te i seng ang. Tam tak ching la, tam tak i seng ang. A buaithlakna lai ber chu kan tuhrah ni lo seng kan tum thin hi a ni. Pawla nun chu en zui tlak a ni bawk. Mi tam tak hi chuan ka rei, midang rawngbawlna siper atanga chan ve eng emaw lo neih ve kan hnial lo. Mahse Pawla chuan midang lungphum rem chunga insak a duh ve lo. A thluak kha thurin insawi ril siakna hmanga kohhran dinna khawl buatsaih nan a phal ve lo. Daniel-a hmel hmang tur awm ngaihtuahin hun a khawh ral ve lo va, thutak chingletin zirna inah a biru ve lo va. Eng hunah emaw thurina seng luh a nih theih nan thuril thluai thlum kual vel a thiam zia a sawi ngai lo. A chhan pawh chhun lai ang maiin a lang chiang a ni. Paula khan Krista nun tih lehkhabu a ziak lo. Bat ka nei tiin a nunin a lantir zawk a ni. Theih se chu kha a bat neih kha tlak turin a nunna chhalin a intiam ang. A man pek tur chu tanin pawh ni se, a tan chuan rei lo te chhunga Lalpa a mitang nih chu kumkhua a hremhmun a mitang nih ai chuan a thlanawm zawk si a. Paula chu engmahin a pawlh dal loh tura serh hran a ni. Tuna chinah chuan tumahin min tibuai tawh suh se. Paula chu Pathian tan a inhlan pumhlum tawh. A lungphu zawng zawng, a ngaihtuahna zawng zawng, a ke pen zawng zawng, a thinlung duhna zawng zawng, a zavaiin Krista tan leh midangte chhandam nan a ni. Sunagog a ti tlawm a, harhna leh helna a khawi emaw zawk zawk, a chang chuan a rualin a thlentir thin. Keini chuan a khawiah mah kan nei lo niin a lang. A then rual ten ti lungngai thin mah se, chatuan banah chuan a intu lut a, hma lam a pan leh thin. Amah tihhlum tumtute lakah a him hram pawhin a nitin nun hman dan chu nitin a thi thin. Tuarna mak danglam tak a ni. Thlarau rah te kha Paula ah khan a awm. Thlarau thil pek te kha amah khalh kaltu a ni. Puan in sa a ei zawng khan khawpui pumpuiah hartharna a thlen tir asin. Ka thuhril tupui duh tak, Paula kan thlir chuan keini chu mi dawihzep awmkhawm kan ni ber a ni lawm ni. A chang chuan rilṭamin a thi ṭhelh. Chutih rualin dawhkana ei tur a inchhawp ṭeuh laiin chaw a nghei ṭhin. Mi zawng zawngin malsawmna chang se a duh a, ama tan erawh an chhe dawng nihna a thlang. A nun dan ngaimawhawm tak leh a thuken buaipuiawm tak avang khan he mihringte mit hmuha ennawma hi, he thlarau thianghlima khat Kristian hi Pathian awm ring lo Communist tana nasa taka thawktute hmachhawntu a ni. Paula thlak danglam tawh, tirh chhuah tawh, la thawn chhoh leh tur chuan amah ang kan nih theih thu a puang chhuak a nih kha. Agrippa hmaa a thusawi hi lo ngaithla teh. Mi zawng zawng keimah ang tak hian awm vek se la ka duh a ni. Keimah ang hian thu ziak vek se a ti lo. Kohhran ka din ang hian rawn din ve vek se pawh a ti lo. Paula khan ka thil tih ang hian ti lovin keimah ang hian a ti zawk a nih kha. Paula chhungkhattu thlarau chuan keini pawh min chhungkhat ve thei ang. Amah anga Krista thil tih ni lova Krista nihna zawk kan ṭawmpui ve theih chuan, Hei hian enge a nih tir dawn che, ka unau, ka sawi thei lo. A ngelte leh mihringte pawhin an hre lo. Mahse, a bul ṭanna tur chu nun inthleng a ni. A nung chu keimahni kan nih tawh lova, Krista keimahni a nun zawk nan. Paula chu ropui takin a nung a, hnehna changin a thi a ni. A chhan chu inhlanna leh tuarnaah Krista nen thuhmun a intih vang a ni. Chuvangin keini pawh kan duh a nih phawt chuan thi siin kan nung thei. Chhandamna tling rinna chu mahni nun thapa Pathian a intuk luhna a ni. Martin Luther. Khawvel history-ah hian Krista Kohhran hian harhtharna a chan apianga mahni inthen thianghlimna a neih hian mi sang tam takin pawla an hre chhuak thar leh thin a, a thuchah rimawi chuan a chawk phur tha leh thin. Doctor JS Stewart. Mittui tel lo thinlung chu chhandamtu thupuangtu an ni thei lo. Doctor JH Jowett. Aw lungngaihna tuam vel thinlung, tawngtai duhna a khat chu. Aw keimaha hartharna lo awm nan, aw a thil tih theihna ni tinin, aw ka chhandamtu rilru ang ka put nan, ani chu a mang an lai pawhin a tawngtai a, chutiang midang ngaihsakna thinlung chu min pe ve rawh Lalpa. Ka thinlungah rit mi phurh tir ve rawh. Ka pa, an rilru ang hi tawmpui ve ka duh. Boral mek te tan a luang chhuak a, chhandam ngai te tan ka nun ka hlan ve nan, eng pawh huam a tawngtai turin Lalpa min zirtir rawh he thuruk hi. He zirlai zir tur hian ka tui hal a ni. Midang te tana thahnem ngaihna rilru hi. Hei hi ka duh Isu nun nem. Ka pa nangmah ngeiin mi zirtir rawh. Aw thlarau ka hnenah rawn lantir rawh. Mary Warburton Booth. Krista chhinchhiahna putu. Mi tumah hi kan inhre chiang tak tak lo va, thian hnai tak pawh kan inhre chiang tak tak lo. Mi tu pawh hre chiang tur chuan a lo chawr chhuahna leh a seilenna te, a thil lo tih tawh zawng zawng te hriat chian a tul ang. Mi chu hre chiang tak tak thei lo mah ila, a nun hman dan leh a tui zawng kan chhui chuan zir chhuah tur tam tak an nunah kan hmu thei thin. Entir nan, Tarsa khua a sawl a, Paul a ni ta ang mai khan, nun Krista hi min khalh kaltu chak tak ni ve ta sela, a thusawi ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a a tih awmzia kha thuk zawkin kan hriatthiampui thei ang. He thu ah hian thil chiang tak pakhat chu amah neitu chu Krista a ni tih puan chhuahna a ni. Paula chu Lalpa Isua Krista ta a ni. A taksa, a thinlung leh a thlarau kha Krista chhinchhiahna putu a ni. Paula'n Krista hliam ang panga a taksa a tuar ve a tih khan AD 1224 a Saint Francis of Assisi-a'n stigmata a tih ang kha a ni lo va, pawn lam lan dana taksa a chhinchhiahna lam ni lovin chhungril lama thlarauva khenbehna a sawi zawk a ni. Krista hnenah khenbehin a awm tawh a nih kha. Paula chhung lama khenbeh a nihna chu hmuh a harsa lo. A hmasa berah chuan Paula chu mahni hnaah rinawmna chhinchhiahna putu a ni. An sawi anga feet li leh inchi ruk chauh a ni tak tak a nih chuan khawvela mite piang tawh zawng zawngah a ropui ber ang. A hun lai mite aia tawngtai tam, thahnem ngai zawk leh thang chak zawk a ni a, a silah chuan fiah tak maiin he thil pakhat hi ka ti thin tih a chuang a, midangten ropuina an thlakhlelh ang zawng zawng khan a ti buai ve lo. Chutiang bawkin Calvin-a pawhin a lehkhabu Institutes kha zan khawtlai tluana a thut chilh chawt avangin sawichhiatna a tawk nasa hle. Alps ropuina leh mawina a ngaihtuah ve loh avang khan Pascal-a pawhin thlarau thih theih lohna bak a buaipui loh avangin hmuhnawm thlir tur changtuten an sel bawk a. Chutiang chiah chu tirhkoh Paula pawh a ni ang. Greek themthiamna leh Panthian mawina a ngaihtuah ve si lo. Thlarauva inlak hran kha a thlang zawk a ni. Areopagi, Athens-a an inchal tauh hnu khan he khawvel finna te chu a ngainep zo va, midang aia fing leh remhria nih duhna laka ta nitin a thi thin. A hna ber chu thlirna dik zawk hmuh chhuah a ni lo va, hremhmun sipai te tih tlawm a ni. Hmun pakhat, Arabia ni a rinah chuan Paula mizia chu thlak danglam a ni a. Khami hnu atang khan vawi te khat mah hnung tawlh tih a ni ngai lo. Hmalam pan duhna kha a rilru luahtu ber a ni a. Bo hmang ka ni, aw ka lalpa tih hla te hi chuan a thinlung ngil tak mai kha a ti thin ur thin ang. Chawmtu neih loh, chhantu neih loh leh chuhtu neih loh khan Paula a ti danglam lo va, hmalam a pan zel a. Khawvel ropuina zawng zawng laka mitdel leh ralkhel dar laka bengngawng leh hlawhtlinna dawhsana dinthlak hlelhna nei lovin Paula chu tlawmna chhinchhiahna putu a ni bawk. He tlawmna puan Pathian pek hi chu sul rulin a eichhiat ve theih a ni lo. Tlawmna tawk tarin chawimawina a zawng ve ngai lo va, mahse misual tam tak zingah a indah hmasa ber thung. Keini chuan a hnuhnung berah kan dah ngei awm si a. Hmasang Welsh thufing chuan Hebrai, Greek leh Latin i thiam chuan Pilata angin Isua lu chungah dah ve lo la, a ke phah ah dah zawk ang che, an ti a. Paula pawh khan, Ka tana hlawk tur apiang te chu, chung chu Krista avangin channa ah ka ruat ta a, a tih kha. Inngaihtlawmna hian min va ti hahdam dawn em? Chan tur engmah neih loh avanga hlimna nasa tak mai chu. Amah inngaihhlutna a neih miah loh avangin Paula chuan tluk chhiat a hlau lo. Hebrai sikula lal puan ropui ber sin theia mawi a ni chung khan, tlawmna puan leh thlarau ngawi chawi tak maia thuam a nihna khan a eng a ti langsar daih zawk a ni. A dawt lehah chuan Paula chu tuarna chhinchhiahna putu a ni. Rawm bungriata a tarlan te hi ngaihtuah ve mah teh. Tram, saruakna leh khandaih taksa tihrehawmtute, hlauhawmna, lungngaihna, rilru tihrehawmtute, tihduhdahna, thlarau tihrehawmtu, Heng tuarna te hi rawngbawltu mite ber chuan a tuar a nih chu. He Juda vakvai hian Pathian leh a fate chunga indo puangtu zawng zawng chungah indo a puang a. He thuhriltu Lal Fapa leh a hmelma hremhmun Lal Fapa inbeihnaah hian indimna a awm lo va, eng pawh a leng a, eng pawh a thiang. Ngun takin Paula hi en teh, a hmel dang bei mai leh a taksa a ser zawng zawng te, rilṭamna in a eichhiat tawh avanga ding ngil ṭha hlei thei tawh lo, chawhngei avanga taksa chak lo, hruihruala an vuakna avanga sil awng zo tawh, Lustra-a lunga an den tawh leh hmun tam taka an hren rilṭam tawh leh a vun Mediterranea tuipuia darkar 36 chhung inchiah tawh kha. Chutah chuan hlauhawm chi hrang hrang a tawh te kha han belh la, a khawharna zawng zawng te kha pun tir la, vawi 195 an vuak te, lawngchhiat vawi thum te, thirtlawna vawi thum an vuak te, lunga den, tanina khung leh thihna te kha chhiar vek sen pawh an ni tawh lo. Chuti chung chuan i belh khawm vek hnuah pawh Engmah tham a ni lo, tiin i thai bo thei ang. A chhan chu amah Paula ngeiin a sawi tlat alawm. Ama thusawi hi lo ngaithla rawh. Kan hreawm nep tak, tun mit khap kar chhung chauva awm tur. Hei hi tuarna ngaih nep awmzia chu a ni, i hriat duh takin. Hei bakah hian Paula chu thahnem ngaihna chhinchhiahna putu a ni. A thusawi a thuhretu ni tura Thlarau Thianghlim sawm thei tur mi chu Pathian remruatna pawm thlap a, thuawihna kawng zawh ngar ngar thin a nih a ngai a, Paula chu chutiang mi chu a nih thu Rom bungkua chang khatah kan hmuh kha. Aw chu mei alh ropui tak atang chuan thuhriltu zawng zawng hian engte tak te tal lo chhi kai ve thei ila, invuakna khan amah a mei alh chu a ti hlum zo lo. Chawhngei leh rilṭamin a ti tawp thei lo. Hriatthiam lohna leh hrilhfiah dik lohna in a mei alh kha a ti mit thei lo. Tuiin a chiah hlum zo lo va, tan inin a tu dai zo lo. Harsatna in a ṭhang zel tur a dang thei lo. A kang zau zel a, amah atangin nunna dang a lo chhuak zel thin a ni. Paula hnena cheng Krista, a thinlung thahnem ngaihna hmanga a tarlan thin chu hremhmun tibeidawngtu a ni thuai a, Kohhran tithangliantu, chhandamtu tilawmtu a beih nasat zia a hmuh avanga lungawi kha a ni. Paula chu hmangaihna chhinchhiahna putu a ni. Paula chu Krista mi a nih tak hnu chuan hmangaih theihna a neih belh zel a, puitlinna chiahin hmangaihna a hria. Paula khan hmangaihna a va ngah em? A hmasa ber leh pawimawh berah chuan Paula chuan a Lalpa a hmangaih. Tichuan a mihringpui, a hmelma, a phurrit, a thinlung hliam chenin a hmangaih vek a ni. A hnuhnung ber hi a hmangaih zual ang. Ni lo sela, tawngtai a thlahthlamna a rei tawh ang. A hmangaihna chuan mi hnuaihnung, nukhawi leh hnufumte hnenah Paula chu a hruai thleng a. A hmangaihna chuan a va huam zau em? Mars Hill, Areopagi-a mifing rual te, Synagogue-a sakhaw kulmuk ho te, puipunna hmuna mi chi tinreng te kha a ngaina vek a, a Lalpa hnen hruai thlen a tum thin. Hmangaihna chuan khawl chak tak ang maiin Paul atan thil ropui tak ti turin a nawr kal a, he pa tawngtai anga tawngtai ve thin hi an tam lo. Mark Shane-a, John Fletcher leh mi ropui Brainerd-a te bakah hmangaihna in a khalh kal avanga thlarau leh tisa inkawp tawngtaina awmzia hretu tlem te te kha an ni ve mahna. Marechal kianga ding chunga hla ropui tak kan sak thin kha ka hre reng mai. Hmangaihna a awm kei mi tir luitu. Kal chhuaka boral mek te zawng turin ka inpe Aw Lalpa ka engkim i tan engvang pawha chhandam an nih theih nan. He thu hi lungkuai tak a ni satliah lo. Tan in tuarna, thimna leh tlakranna a thlen a ni. Charles Wesley-a pawh kha he thu, He leiah hian duh dang engmah ka nei lo, i hmangaihna thianghlim chauh lo chu tih sawi thei tur hian a kawng zawh a thui ngawt ang. Tun hnaiah Amy Carmichael-i khan tawngtaina ngainat awm tak a cham chhuah bawk kha. Ka kawng hruaitu tur hmangaihna min pe rawh, beidawng ve lo tur rinna nen. Heng mite hian Paul-a'n thlarau bo manna a a hlawhtlinna thuruk kha an chhawm zel a ni. Thlarau bo mantu ropui takte chu thlarau hmangaih tak taktute an ni zel thin. Hmangaihna tlem zawk chu hmangaihna ropui zawk chuan a hneh zel a, an thlarau hmangaihtu chuan mittui nen a um zui a, a um pha nge nge thin. Kan tunlai hun khirh takah hian hmangaihna kan thlahthlam thei dawn em ni? Hmangaih che ka duh, hmangaihna chak takin ngaihtuahna leh thil tih thunun sela a zarah kawng ngil ka zawh thei. Dik taka i rawn ka bawl nan. Hmangaihna chuan buaina eng pawh a ti nem a, hmangaihna chuan phurrit eng pawh a ti zang thin. Hmangaihna chuan a zui zel ang a, hmangaihna a ding chang ang a, hmangaihna a tlan chhe lo vang. An duhthlanna ni miah lovin mi makta duai tam tak chu hmelma pa chhinchhiahna putu an nih hun a la thleng ang. Kan taksa, rilru leh thlarauva Krista chhinchhiahna kan put hi kan ti lang tha ngam dawn lo vem ni? Chhinchhiah ni tur chuan nat a ngai tel a, chu tur chuan kan inhuam em? Chhinchhiah ni tur chuan chhiahhlawh dinhmun tawmpui a ngai. Chhinchhiahna putu nih kan thlang ve thei dawn em? Krista tan.